Thilmak Lawrkhawm episode za som thum panina Bawk vanga Thilmak thleng Mihring taksa a Bawk vanga annun thlak danglam vek thei khopa tibuai thei Bawk ṭihbaiawm chanchin hi alawm nual maya kan hmai arngeng te takte rawn pawng chhuak pawh ṭhenkhat chuan kan mangan puiin kan buaipui laiin heng kan thlir tur te ve thung an taksa chhunga Bawk vanga an mi zia le an nun phungpa ngai thlak danglam sak khopa Thilmak te in thlir ho te ang pariat na zirtir tu pakhat chhuak Bawk vanga no pang it tadai Virginia zirtir tu pakhat aming an thup tak hian Bawk mak tak mai a chhuaka hian aron omatangin ami zia a thlak ta thut maya Bawk chuan taksa chak na lama aril ru a herkoi tadai maya chu mai nilovin no pang te chu amel tai tatlat bok mai le puiin film te chu internet a zongin an kual ta chiam maya no pang pawng sual chak na ril ru an alien chhota tual mai ani ama tunu ngai mai a khoya avangin police ten an man hnuwa a thluaka hian Bawk ti hriat ani ve chawa atira phei chuan cancer ani hial rin ani a doctor ten an paisak hnu hian anun pa ngai takin amhang chhotan le theita a amai ro chu reilo te hnuwa puiin film en le na satak em avangin a Bawk chu aron thang le ti hriat ani paisak ani hnuin nun phungpa ngai takin anung le theita ani a thluaka Bawk aron tran dan hi luna na satak ane atrangaron in tran niarin ani pasari na athuaka Bawk omin atran pui kumsang khazakwa somriat pali meiche pakhat ab tia hriat lar chuan ama chawa ina awm laiin omak tak mai a thachina chuan khongain min lausu a thong ang cheti pawh hria katrian pakhat nen children hospital Great Ormond Street amia khan kan thoka local la kan lo puyang che aron ti thina chutia o hriat fo ta ka chuan amangang chuan doctor apan taringot maya natna chi khatani hi tin an lo en kola antipsychotic damdoi mangin en kolani hnu pawh chuan o chu hriat zui zel ta ka wangin ab chu aboi ta tel maya a ta ani ain ring ta hial ani ama aya fiale chiang zokin o bok chuan a thluaka Bawk thang me ka thu le doctor te chuan a thluak chu an scan lo chuan an hmu thei lo tur thu aron shilta a ab chu chulai bul hospital a test ti tur chuan kal turin aron ti boka doctor te chuan a thluak an scan hnu pawh chuan an hmu mai thei lova ab taksa tang chuan thi alo chuan hnu chuan doctor te chuan en thale in a thluaka chuan Bawk chu o ina a soina lai ngei maya chuan an hmuta ni doctor te chuan Bawk chu engemaw hriat theina thluaka in siamin thilfel lawm chu aron hriat tir ani an ring tabera zai ani hnu hian o chuan a top nan kan pui thei che hi kan lon tak zet ani phot le dam takin ti in thana o hriat thu a soi hial bok ani paruk na mitmua Bawk le mul tau thei chu irana cheng mi pa kum som pokomi chuan harsat na makle dangdai tak mai aneya apian tira tangin amit mutlang sira hian Bawk var hi om towa mase apa ngai reng thung mase kum som pariat ani atang chuan athang tatlat maya chu mai nelawin a Bawk chuan mul aron tau tel tatlat mai amit mu hnuai chi a Bawk chuan mit mul aron tau ti na ni chu mit chunga thil Bawk thang thei mai po ti to mana kalain mul alaron tau zui chu rapom tak tur ani doctor ta chuan limber dermoid Bawk kan taksa peng danga ti shukeng telchi ani antia hetiang case zinga mitlamanei chun hriat thei china chuan ani nge ani pangana Bawk hatau archaeologist and Roman necropolis Portugal mi anzir chian nalama chuan kumsang khazaruk kaltami meiche pakhat ruang anzir chian nalama achula chuan Bawk tian hmuchuaka chu Bawk chuan Mihring hapali lai mai hi alo to furmaya a thi chan hi a hatau chuan a taksa chu anorin na asiamanga a taksa peng ṭhenkhat chu ane kholova a thi puita ani an ring bera chutiang lam chi Bawk an hmu thei upaber ani bok ani hetiang Bawk terotoma anti hi tunhai mai khan kum som sari palia upa meiche pakhat taksa tangin zai chuani a hriat thei china terotoma case a hian alien ber ani bok he terotoma an zai chua po hian ha engemaw zat a to fur bok ani ome a Bawk hi centimeter somli paruk lain alo thang man ani chu palina Bawk DMT anga thok chu
atlang puiin DMT kan ti hi sazu thluak le akha mu dan nen te khin ani deuh ber thina an ngai tuana kha mihring pa ngai ngai tuana ang hian om lova alemin akoi nuai ang hian an hu thina ni deuh ber mai arts skula zirlai Sean Thornton chuan mak teuh main DMT hallucination kan tiang chi chu anei tlat maya he thil mak tak hi ami thla hian a muzui thina ṭihbaiawm don hian a taksa te chu engamoti tak hian a zau thau riau zela a tha nei zong zong te chu a bo tai moti turin khuma chuan zoi takin a muzui ngal mai thina chuta chuan mu mangang taksin thil chi sang sang rong sang sang pian ze danglam le mak tak tak hi a muzui thin ani damdoi rui wanga ṭhenkhatin thla an lo chaya an thlok theiang deuh hian DMT hi damdoi rui ṭhenkhata hian om thei thin ni an soya ma se Thornton an athil mu te ro hi chu om zenei tak le ril tak tak arts danglam tak ani thunga ama ngei poin khovel thara min hruai lut ati hialani doctor ten an zirchian nu chuan a thluak lai tak maya hian cancer chunga ami thla a mu thei thin tura Bawk chu alo omani ti an mu chuaka Thornton chuan a thil mu mak danglam tak mai chu mu thein lema aziak chuak hial bok ani pathumna taksa thi nu po a Bawk la thangreng kum sang khazakwa somnga pakhat Virginia vaihlo ching tu pakhat Henrietta Lex chu cervical cancer avangin enkol ania he a taksa chunga Bawk hi Bawk dangang lo takin a thang thadu hle maya chu mai ba ka he Bawk hi athi ve theilowa darka somni pali chungin alek zelin a thang bok ani doctor te chuan he Bawk thi theilo chungchang hi ama hi an hril du lowa arukin he Bawk mak tak hi an lo zir chiang thung a Bawk chuan a taksa chu a ei chezela Henrietta Lexi an alcohol kum hian kum khat tlin pui zo lovin a thi santa a amai ro chu a Bawk ro chu a thi ve lo tlat maya he Bawk hi lak shanani a zir chiana na satak nei ani boka tun thleng hian ala dama ala thang ve zel bok mai hi thil mak tak chu ani hela cells an ti tak mai hi mithiam sang sang ten an la zir chiang renga kum zadon lai mai khovel dam doi thiam na hi ala mu ve zel ani chu pani na mihring kinei kum somriat pasariau pa liang ziu zen chu achi pa khwa wang te tak te om chu a thakna sa thin thu asoya engtiang chen nge anun a thlak danglam don ti angai tu thiam phak meu lawang le achung te chuan khwa wang a nga in thakre na dam doi te noin anei tir boka zualam pan zelin akuzung te tiat velin aron thang pawng talu maya han khoin a hriamin a chang em mai bok sia ti ngai na tak po an thretalova Bawk chu an thang ta tak tak maya tharuk chung lakin centimeter som pathuma sein a thang pawng tawa mayani achi pa chuan ki anei chu anei ta deuh ber mai vun tumor chikhat lo ni in aki hi kutin nen hian ai nang deuh bera aki awang hian mutpo amutui theilova lukham ato zeu in na ati em mai boka tin chuan aluru chu a tham khom vek ang hian na ati thin le a chu mai ba ka aki ron thi thin hian ati ra pom zual ome doctor te chuan paisak an tuma ma se achung te hian in zai chu akumau patto awangin adam chuapui zolo an lo awangin zai ani talo ani pakhat na tual that du na thlen tu Bawk University of Texas a zirlai pakhat Charles Whitman chuan luna na satak mai anei atangin athin chiain tharum tho mai hi a hrelo tran hle maya ama hi minun ngi le pa ngai takmi ania hetia alu anata tang hian tharum tho du na anei lian tel tela voi khat phei chu a zirlai pui chu a thutna tangin potthla in classroom a chuan a the chhuak nge nge ani a chero wa tel tel maya July ni somthum pakhat sangkha zakwa somruk paruk ni khan Whitman chuan mi a tha chang na chu alen tel telawangin le khaziakin kanupui ke thi chu zanin hian ka that don ani ka mangai em a nupui thatak ani bok ka tha na chan tur thatak po ka hre thei chuang lo ani ti aziaka he thila zia zo hian ama nu ngei chu are khluma chemte in a vit zui boka anina holein anupui chu a vit thlum le boka ato bera university tawara lonin thil nung che to hrim hrim chu silai na kap zela mi som pali lai akap hlum nge nge ale khan hu chian nung bera chuan ka dan hi ka in hre thiam to lo eng ngai tu na nge ka nei po ka hre thiam to lo ti in an hu chia doctor te chuan ama chu zir chiang in a thluak chu zai hon ania Bawk lian tak mai chu a thluak hmun pakhat amygdala an tia hian an hu chuaka mi ṭhenkhat chuan amygdala hi
thin rim na lo chuan na bawm lian tak ani an ti thina chulai hmun chu a Bawk hian avanek ta a tual tha du na anei pha ta ni in an ring het hle ani Lawrkhawm mi lo thlir avangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar i lo hriat zel theinan bell hi i lo click don ya